Technical khawvelah kan lo lawm leh vek a che u. Tun tumah chuan kum 2004 a tih chhuah 100 Days with Mister Arrogant kan thlir ho leh dawn a ni. Movie lo inṭanna ah chuan nula hmelṭha ve tawk tak mai Kimi chu hmun mawi deuh Pangpar a khat kuangah hian Sleeping Beauty ang mai khan a lo mu a, tah chuan tlangval pakhat lo kalin Kimi chu a fawp a, mahse lawm em em a, Kimi a rawn meng chiah mai chu tlangval hmeltha tak a beisei laiin mipa hmelchhe deuh maiin a lo fawp tih chu a hmu a, a thinrim lutuk chu a aw neih zawng zawngin a au chhuak ta nghal. Nimahsela vanneih thlak takin chung zawng zawng chu classroom a a mut thlukna a a mumang lek an lo ni. Nakin deuhah chuan Kimi chu a thiante nen inhmuhin an hnenah chuan a mumanga a Prince Charming a hmuh thu sawiin dawt a sawi ta a. Chutah an thiannu pakhat chuan ek inchhung atang chuan hmeichhia in an mumanga Lalfapa an hmu a nih chuan Chu nen chuan a tak takah khuanu samsuih niin intawng ngei ngei tur an nih thu chu a rawn sawi a. Class an ban velah Kimi chu a bialpa nen restaurant ah inhmuhin an inngaihzawn nizana an lawm dawn emaw a tih laiin a bialpa chuan engmah sawi fiah lovin a then thut mai. Lungchhe taka a haw kawngah burua kawng a lo let reng hi a hmu fuh a, a thinrim hrikthlak nan nat takin a pet. Mahse, a vanduai ni hrim hrim a ni dawn te pawh a ni ang. A bur peh chuan tlangval car man to em em mai lo khalh mek tu ka ngalu ah tak chuan a fuh ta chawrh mai a. Chu chuan a car khalh ti buaiin a hma a bang chu a su ta chawrh mai. Ka nga chuan nula chu an khumin a car siam thatna tur chawi turin a ti a. A tirah Kimi pawh chuan a aw zet a. Mahse a chawi tur chu dollar 3000 lai a ni tih a hriat velah ka nga chu bumin a tlan bo ta daih a. Mahse vanduai thlak takin a tlan chhiatna lama a wallet a thlauh hlauh a, chu chu ka nga chuan a lo chhar hmak. Kimi chuan a mumangah police rualin kiltin atanga an inhual a, inpe tawh mai tura an hrilh lai chu a hmu ta thin a. Thlamuang tak pawhin a muhil hlei thei tawh lo. Chutih lai tak chuan ka ngan rawn call in a number chu a wallet chhar chhunga a ID atanga a nei a ni a. Kimi chuan a call chu lo pick up mah se ka ngah a ni tih a hriat velah rang takin a dah leh nghal a, a off zui hmak bawk. A tuk school bana a thiante nen an haw tur chu zirlai dang ten eng thil emaw ena an lo fuan khawm nul nul chu an hmu a, eng thil nge a nih en tumin an ni pawh chu rang takin an va tlan phei ve a, mahse an va thlen chuan bangah hian lehkha tam tak Kim rawn chhuak nghal rawh tih lo intar hi an va hmu. Kimi thinrim lutuk chuan lehkha tar te chu a pawt thler nghal sawk sawk a, mahse chutih lai tak chuan Kanga rawn lang ve lehin Kimi chu a pu lawp a, a car in a tlanpui ta daih. Kanga chuan Kimi hnenah chuan chhuah zalen a duh a nih chuan car siamna tur dollar 3000 chu pe vat mai turin a hrilh leh a, chutah Kimi chuan Kanga khawngaihna chu dilin high school zirlai mai a la nih avangin chutiang zat lai pawisa a neih loh thu a sawi a, nimahsela Kanga chuan chuti maia awlsama kaltir chu a tum lo. An hnaih ber dawrah lutin contract a sign tir a, a pawisa pek tur rulh zawhna ni za chhungin nitin dollar 30 zel a pek a ngai. Duhthlan tur dang nei bik hek lo, Kimi chuan hreh tak chungin contract chu a sign ta a, Kanga tih dan dana a awm a ngai tawh dawn bawk a. Kanga'n Kimi ID laksak bawkin phakar chhuah a tum a nih vaih chuan a nu leh pa te hnenah pawisa a dil tur thuin a vo zui. A tuk a school bang chu a chau hle a, Khumah a mu zal chiah tih ah ka nga hnen atanga call a dawng zui leh nghal chuan a ti thin ur hle. Nimahsela a chhang lo thei si lo. Ka nga chuan a awm mek dan zawng zawng te chu phone atang chuan a rawn sawi zawt zawt a, Kimi chu a hrilh hai hle. Chutah a tukverh pawn lam chu a va thlir phei a, a chehna ep chiah atang chuan ka ngan a lo thlir reng chu niin Kimi thinrim lutuk chu tukverh khar nghalin a tap ta ringawt. A tuka school a kal leh chuan ka ngan a tihbuai reng laiin A thiante hnenah erawh chu tlangval hmel tha tak chu a bialpa a nih thu leh chhungkaw hausa tak car man to ber ber khalh thin a nih thu te chu a sawi leh daih a. A thiante chuan an thikin Kimi chu vannei an ti hle. Rei vak lovah ka ngan a rawn call leh a, a rang thei ang bera a apartment a kal nghal turin a rawn hrilh. Kimi chuan class a a la awm thu hrilhin hrethiam hram turin a ngen a. Nimahsela ka nga chuan ngaithla duh lovin call chu a off hmak. Duhthlan tur dang a nei leh ta lo. An class teacher in haw a phalsak theih nan pepper spray in a mit a kap ta hmiah a. Mit natna eng emaw nei anga lan a tum a ni. Mak tak maiin an teacher pawh chuan a lo awi nasa mai a, rang takin a haw tir nghal. Rei vak lova ka nga apartment chu a va thleng ta a. Ka nga chuan rei lo te ah a pa in a rawn tlawh tur thu sawiin A inchhung pumpui mai chu fai taka tifai turin a hrilh. Kang a chah ang chuan Kimi chu a che nghal vat vat a, a inchhung chu fai mang ta rahin a then fai sak. A zawh rual chuan Kanga leh a pa chu an rawn thleng ve chiah a, Kanga'n Kimi chu a maid a nih thu sawiin tip tlem a pe a, a haw tir ta a ni. A school banah chuan Kimi leh a thianten movie en ho an rawt a, Kimi pawh chu a phur tawh hle. Nimahsela a phurna zawng zawng chu chawp leh chilhin ka ngakawl chuan a rawn ti tawp leh ta vek. Ka ngan Kimi chu cyber cafe ah hmu turin a hrilh a, a thusawi te chu hnial ngam a nih si loh avangin peilo tak chungin a va kal leh ta hram. A va thlen chuan ka ngan a lo chhawr leh ta hrep a, a bazar bag zawng zawng te a ken kual tir bakah movie an en lai pawhin tul lo deuhin eitur a lam tir chhen bawk. Nimahsela, tukhat chu a pa chu a car nen che sual palhin a car chu siam that a ngai a, a siam tirna hmunah Kimin a pa chu a zui ve a, chutah car siamtupa hnenah chuan car chhe siam that man tlangpui te chu a zawt a, car siam that tupa chuan car man to tak siam nan pawh dollar 20 chauh sen a ngaih thu a lo hrilh chuan Kimi chuan khatih hun chhung zawng khan ka ngan a lo bum char char a ni tih chu a hre chhuak a, a thinrim kher mai. Tichuan phuba lak nan a tukah ka nga car chu a ziak rang ve ta hrep a, vanduai thlak takin a thil ziah te chu a reh thei lo. A car windshield thlak ngei a ngaih avangin a thlak nan ka nga chuan pawisa a chawi phah ta teuh. A tukah Kimi chu message lehin va hmu nghal turin a hrilh leh a, mahse Kimi erawhin a thin tih rim nan a lo chhiah khum vel. Rin ang ngeiin ka nga chu thinrim em emin Kimi te school ah chuan a va kal nghal a, pawnah a lo chang a ni. Chutah Kimi a hmuh rualin a um ta nghal a, engtin tin emaw Kimi chu inah tlan thleng thei hramin a nu ke chu a vuan tawp mai a, school dangah transfer turin a ngen. Nimahsela a nu Jenny chuan a lo rem ti lo nasa mai a, a theih loh thu a hrilh tawp mai a ni. Chutih laiin ka nga chuan private tutor hna a thawh theih thu advertisement chu Kimi nu Jenny hmuh ngei ngei theih turin an inbul hnaiah kher a tar a. A rin ang ngeiin Jenny nu chuan a lo hmu a, a fanu report card enin a grade hniam lutuk leh tuition fee a lo tlawm em em bawk nen ka nga chu a hire ta nghal. A tukah ka nga chu private tutor ang chuan Kimi te inah a va kal ta a, a nu in a fanu chu tha taka zirtir tur a hrilhin hmel hmuh hrehawm zetin a lo lawm. Kimi'n a lo hmu chiah chu A theihtawp a pumpelh a lo tum ve chang chang kha awlsam taka a zirtirtu anga an inah a rawn lut leh ta mai chu sawi ngaihna pawh a hre lo. Nimahsela, nitin an inhmuh a an inzirtir takah chuan ka ngan Kimi chu a duh chho tan a. Summer chawlh lo awm tura Kimi chu rei tak zinpuiah a sawm a, Kimi pawhin ka nga chu a duh ve tho avangin a sawmna chu a lo pawm nghal. Nimahsela, a nu leh pa ten zanriak chhuak a zin chhuah an phal loh bur tur thu chu a sawi. Chu veleh ka nga chuan vacation ticket leiin bumper prize winner chuanna lehkha dang chu a bel a. A nu leh pa te chuan lo awiin an hlimpui kher mai. Chawlh hmang tura an chhuah hnu lawkah ka nga leh Kimi te pawh chuan hun an hmang dun ve thei ta a. A tukah intihhlimna hrang hrangah te telin Thil chi hrang hrang an la tih ngai loh te chu an ti dun a. Nimahsela, Kimi'n bungee jump a ti tur chu a san em avangin a hlau lutuk leh luhei chu ni khaw hre lovin a ta thla a. Mahse, vanneih thlak takin thui a tlak hmain ka ngan a man bet a, rang takin a bul hnai damdawi inah a hruai nghal. Chutah chuan Kimi harh chhuah hun chu beiseina nen a nghak ta reng a. Mahse, a lungchhe lai chu Kimi'n a hmuh a hlau avangin pawnah a chhuak a. Thutthlengah chuan thu in inthiam lo leh lungchhe takin a tap ta a, rei vak lovah Kimi pawh chu rawn harh chhuak lehin in lamah an haw ve leh ta a ni. An chawlh hmanna atanga a nu leh pa te an rawn haw chuan an fanu entrance exam atana tha taka a lo inbuatsaih chu an hmu a, chutih laiin ka ngah erawhin chawlh an hman laia Kimi thlalak te lo enkualin a hlimpui hle. Tichuan tlereuh zawrhna dawrah kalin Kimi nena hnathawh inremna an siam nizan a lawm nan zung bun pek a tum a. Zanah chuan ka ngan a birthday lawmna restaurant atang Kimi chu call in kal ve turin a sawm. Kimi a va thlen chuan an contract a tawp tawh thu leh a zalen tawh thu chu a hrilh a. An inremna paper chu mi zawng zawng hmuh laiin a hal. Tichuan a birthday present atana Kimi'n a pek kekawr chu ha nghalin hlim takin party chu an chhunzawm leh ta a ni. Party a zawh hnu chuan ka ngan Kimi chu a thlah haw a, chutah an inthlah liam fel hmain ka nga chuan a fawp thut. Kimi hamhaih lutuk chuan namsawnin inchhungah a luhsan ta nghal. Vanduaithlak takin a nu chuan a lo hmu reng a. A tukah ka nga chu a fanu a lo chai kual vel avanga vawiin a fanu hlat a awm turin a hrilh a, a personal tutor atang a ban nghal hmak bawk. A tukah Kimi chu ka nga video en a hlim taka a lo nuih ver ver laiin a nuin tutor thar a rawn hruai lut a, tukverh puan zar te chu a khar hmak bawk. Kimi chuan thil awmzia chu a hrethiam lo hle a, vantlang phone atangin ka nga a call ngat ngat a, mahse a chhang thei lo. Tichuan a in pawnah a lo chhuah hun chu a nghak ta ngar ngar a, mahse ka ngah a rawn chhuah hnu pawh chuan Kimi chu hre ngai lo ang maiin a awm daih a. A inthlak thutna chhan te chu zawtin a zui kual a, chutah ka ngah chuan ani zirtir reng tura hun a nei lo thu leh a chhai kual vel mai mai thu te chu a sawi deuh hmuk a, a ninawm thu hrilhin a kalsan ta nghal. A thu hriat chuan Kimi rilru chu a ti na hle a, tichuan a zirlaiah chauh rilru pek a tum tawh. Mahse, chu a teimakna chuan reilote bak a daih lova, ka nga chu a ngai em em mai a ni. Zankhat chu a thiante nen party na atanga an haw laiin ka nga nen an intawk a, a ruih lai tak a ni bawk nen a duh tawkin ka nga chu a thinlung infiam nan chauha a hman avang chuan a ankhum ta hrep a, mahse ka nga chuan engmah sawi lovin ngawi rengin a kalsan. A tukah chuan a bungrua te pek felin hmun dang a pem a tum a, a kal hmain Kimi tan lehkha thawn leh a hma a zungbun a leisak kha a hnuchhiah. Kimin lehkha a hmuh rual chuan ka nga dang turin a inah a va tlan nghal a, mahse vanduai thlak takin a lo chhuak daih tawh. Tichuan chumi ni atang chuan Kimi chu a zirlaiah a insawr bing ta hle a, a tutor hnenah pawh entrance exam-ah mark tha tak a hmuh theih nana pui turin a ngen. Exam a hmachhawn hma zawng chu zing leh zanin nasa takin lehkha a zir ta thin a, awlsam takin exam chu a chhang zo ta reng a ni. Nimahsela, beisei loh takin result a rawn chhuah chuan a tling list a a hming a hmu ta lo. Zanah chuan a rilru tih thawven nan a tutor in a hruai chhuak a, mahse chhuan lam siamin chu hmunah chuan a kalsan. Thawk leh khatah chu hmun chu mawi takin a rawn eng kual ta pup mai a, chutah a hma tak maia ka nga lo ding reng a hmuh chuan a hrilh hai hle. Ka nga chuan Kimi certificate chu pein a nu Jenny hnenah a intiamna tha taka a fanu a pass tir tur thu chu a hrilh a. A thiante nen nasa taka exam question lo chhuak thei tura an rin an zir chian dan te leh Chungte chu lo zirtir thin tura a tutor a ngen dan te chu a sawi chhuak ta vek a. Chu mai bakah amah ngeiin a surprise theih nan college principal hnena list atanga Kimi hming dah bo turin a lo ngen a ni. Tichuan thil awmzia engkim a sawi fiah vek hnu chuan ka nga leh Kimi te chu inkuahin lungchim takin an infawp a, an thawnthu chu hlimawm takin a tawp ta a ni.